Khua a tlai zel thawm lah hriat tur la awm si lo chu Chelbura meuh pawh a ngaih a tha ta lo lek lek a. Hetih lai hian ni lah a liam lek lek tawh avangin khua pawh a thim deuh ruai tawh a. Mahse hetia nilenga an nghah hnu hian lunghmun sir hmar lam hniam hretah chuan tui chu a rawn put chhuak ta zar zar a. Hetah meuh hi zawng naute u inrin a hun ta e. An ni hi an tawm ngei tih lah a chiang tawk a. Tunah zawng tui hak leh boruak chhamin an chi ai viau tawh awm e tiin Chalbura chuan a fei lekin tui rawn put chhuahna lai chu a bih ngar mai a. Heti a la bih reng lai ngei inrinna thu a sawi zo chiah tihah hian an rawn vah chhuahna atana an zuah chhuah lam epa lunghmun kuahah chuan pawi pakhat chu a rawn lawr ta zawk a. Chu veleh Lusei tlangval pakhat chuan rang em emin chu pa chu a hawlh ta zawk mai a. Mahse he pa hi a fuh chiang lo nge ni, uk thawt chungin rang takin a tlum leh zuk a. Mahse he pa a tlum chauh tihah hian an rawn vah chhuahna atana an zuah kaw hrang hrangah te chuan pawi ho te chu an rawn lawr ta zawk zawk hlawm mai a. Chu veleh Lusei val zam ngai lo, ral bawh a sai ngai lo ve, tia au thawm nen lunghmun kuah te chuan an fei te chu an chhun lut ta zawk zawk mai a. Hetah meuh hi zawng pawi ho ten a tuar ṭe thawm hi lunghmun hnuai lamah hian an rak ta nawk nawk mai a. Heti chung hian a ṭhen lah in Chalbura ten an hnawhphui kaw hrang hrang hnawhna te chu an rawn nawr che dat dat ṭhin a. Mahse heng an hnawhphuiah te pawh hian changtu an indah tho avangin an ni Lusei tlangval te hian lungkar aṭang te hian an lo chhun ta zawk zawk mai a. Reiloteah khu a rawn thim a. Hetia khu a thim ve leh hian pawi ho te thaw i pik leh che buai tawh hian a hu ho te in kaw hrang hrang an hnawhna te hi an rawn nawr leh huk thin a. Mahse an tan Lusei pasaltha pahnih Chalbura leh Ralthanga te ralrel fing turu zet hi rawn sut tlang rual a ni tawh lova, Chalbura rinna lah a lo dik ngei tih a lang ta bawk nen pawi ho te hi an thi fai vek dawnin an hre tawh tih hi hai chi a ni tawh lo. Lo chan tlaivar thak pawh huama chet la Lusei pasal tha te tan zawng perpawng chhun ang maiin a nuam a ni ta hawt mai a. Pawi ho te lah in khawthim chuh hian an rawn nawr ve leh huk thin a. Zanlai a kai chhovah meuh zawng Lusei ho te hian an chhun hlum tam ta hle mai a. Heti an chhun hlum apiang hi a thei ang angin an pawt chhuak zel bawk a. Mahse pawi ho te hian a then chu chhung lamah an pawt lut ve nual a. Heti chung hian an tan chetna hun erawh a awm ve der tawh lo va. An heti takah hi chuan pasal tha huaisen zualte chuan a kaw zawnah hian fei te, lungtum te an rawn vawmin an rawn rin khawh chhuah ve nual a. Heti an rawn khawhna lamah hian a kaw ko tlanga lo awm hnai palh deuh lusei tlangval thenkhat te pawh an hliam ve ta nual a. Mahse zan a rei tulh tulh a, silai pawh a puak zing tulh tulh a. An heti takah hi chuan thi pawh an tam ta tual tual a, khuan hmasa hun awm velah phei chuan pawi ral ruang ngei helai lunghmun kua a rawn chhuah tum an lo chhun hlum ngawt pawh sawmnga chuang mah an pawt chhuak ta mai a. Heng an pawh chhuah te reng reng hi an pum huh hnuang vek a, chu mai bakah an fu ke hmawr a duk nual danah tui hian lunghmun hnuai lam pukah hian an pum pum mai hian a chhiah pil deuh hlirin a chim tih hi Chalbura te hian an hre khiau mai a. Hei vang hian haw haw in chan chhuah vek hi an tum hle a, heng rawn vah chhuah tum an lo chhun hlum te zingah hian chhawrtui khaw pasal tha Ralmanga pawh a lo tel reng mai a. He pawi pasal tha hi Lusei ho zinga tel ve Changkawn khaw pasal tha ral chhuah hian a lo hriat mi a lo ni leh zel a. Heti hian he lunghmun hnuai puk chhunga la tawm hram hram nia an hriat te hi an zinga pasal tha khoh zual mi paruk leh an kawi mi tlem te an ni chauh tawh tih lah Chalbur hian a hre zui khiau tawh a. Hetih lai hian chung lama rawn vah chhuah tum te lah chung lama lo chang tu te chuan an lo chhun tlum zawk zawk hlawm mai a. Helai lunghmun hi khawi lai kar pawh a insikna kua hi mihring lenna khawp a tam loh avangin pawi ho te hi an mang ang ngei dawnin a lang ta a. Mahse heti khawpa a inchher chhuan rei tawhna lamah a innawt rem hle deuh vek tawh chung hian thih thapui nena tang pawi pasal tha fing zual paruk te leh an nau la dam chhun chhun te hian a si bih an hre fuh ta nge ni? Khua a var tawh lamah hian an reh hlen ta hmiah mai a. Heti an reh hmak hnu hian khai le keini thian dun leh pasal tha khauh zualin kan han chian anga Kan rawn khalh chhuah apiang te chu nangnin lo that fai ta leng ula a tha ange tih leh puk chhunga luh chu Chalbura chuan a rual ta a. Hetia puk chhunga han lut ta hian a rin ang ngeia a lei seh chinah lunghmun hnuai lamah a lo khuar thla duk hi a zuk tlak pial phah thelh a. A chhung hi a thim bawk nen lei a zuk rah mevah zawng a ban pil zak a thuk puk chhung lipuiah chuan a pil ta bawr mai a. Heta tanga a han hleuh chhuah chhoh lai hian chung lamah lungki hriam tak tak te hian a lo do nghal tlat mai bawk a. Hei mai bakah puk chhung hi thlam hmun tiat lek lekin a lo kawkel thluah mai a. Chung lam lah an birhna tui a khah pum tawh avang hian mihring lenna khawp chiah si lo hian lung inkamki kar hi a kaw ve thluah tih hi a hmu thei mai a. Ralthanga leh midangte rawn lut lah an inhai buai nasa ta mai a. Anni pawi ral ho zingah anmahnin an thah ni miah lo. Helaia luite an khuap luh hnua tuihaka thi te pawh lipui mawngah te chuan an zuk dap fuh ta nual a. Hetia an han lut ta hian a kawkel hrang hrang hi an han lut kual hram a. Mahse hetia an luh lai hian pasaltha thenkhat te chu a chep avang leh tuia li luh ngai reng avang hian thawchhamin an vak chhuak leh nual a. Puk chhung lam lah tui hian a lo chim phak deuh vek mai a. Hei vang hian pawi ho te kha engtin han tawm rei ngaihna a lo awm lo hle reng a. Mahse an hotu thenkhat leh an kawi thenkhat te an reh tlat hi chian ngei a ngai a. Hei vang hian Chalbur leh Ralthanga te chiah hian puk kawkel tin hi an fang chhuak hman hram a. Heti an han sian fe hnu hian chhim lam hreta chunglam lung lo nghet lo deuh lai karthlakna ni awm tak chu an han dap fuh a. Helaiah hian theihtawpa vah luh tuma an beih hnuah mak angreng deuhin an vak lut chho thei ta a. Harsa fein helai chunglam lung karah te hian an han vak kual hram hram a. A tawpah helai ngei hi an vah chhuahna tih hai rual lovin pawn lamah chhim ep lunghmun pangsang vak lovah hian an vak chhuak ta hlawl a. Hetia an han vak chhuak hi an thawk lah a cham dun nasa ve hman hle a. An ral beih lai pawi ho vak chhuak hram te pawh hi thi lova ruangin an him hram tih lah a hriat ta hle a. An han hahchawlh det hnuah an naute chu an han au a. An naute ho an rawn tlan thlen hnu hian kan ral ep lai pawi pasal tha thenkhat te leh an kawi tlem te te chuan an thihna ai an pumpelh ta hram a ni ngei e. Helai atang hian an vak chhuak a, an vanneihna hi a mak e tia hrilh fak khawp lah a ni hial awm e. Mah reng reng se helai lunghmun pukah hian pawi ral kan that mang thelh a, kan hetih takah hi chuan he kan hnehna hun hi helai lunghmun hian chawi sela, Lunghmun hnuai puk pawh hi kan tu kan fate chuan pawi thah puk tiin rawn hrilh fak zui teh se, tiin Pasaltha Ralthanga chuan an ralrel ropui leh danglam chhinchhiah nan he lunghmun puk hi a hming a phuah ta hial a. He mi hnu hian an chak hretah awmhmun khuar turin an liam chho leh a, helai an hmun khuarah hian ralrel thu dang valh leh turin an chawl leh ta rih a ni. Chalhnawk atan a hma hun harsa tak chu paltlang ngei a ngai a, a nu lah a thaw hram hramin a thawk chhun pawh chu a zawiin a khat tial tial tih hi Chalhnawka hian a hai lo hle a. An chawlhna kham hnuaiah a nu chu hnahthial a phah sak dap a, chu mi chungah chuan a rem ang anga mut tirin tang fan fan rawh khai ka nu. Ka pa zalna hmun chu damin min thlenpui la, Chutah ngei chuan keini unau pawh hian lungdam takin kan thlah ve thei tawh ang che, tiin a beng bulah chuan a zuk phun leh sap thin a. Chutah muang changin a han dak chhuak a, hetia a hawi chhuah lai hian khawvar lam tawh eng raih hnuaiah a naute pahnih mittui lo tling piau chu a han en ran a. Chutah an tawmna kham hnuai puk deuh laiah chuan anni pahnih chu lut turin a han hrilh a. Hetia hmun him zawka a tirh luh hnu hian kan chak chhuah lawiah khian khua ka hmu a, keiin khi khua khi ka han chian ta nge. Chaw pangngai eia in inthuai a ngai a, ka nu pawh bawlpui enkawlna hnuaiah a awm thuai theih nan khi khawlal khi ka han biak thuai a ngai a ni, tih leh thawh chu a rual ta a. Hetia a chhuak tur hi a naute pahnih hian tapin an thlir ngawih ngawih a. An ni unau hian an nuṭa awm lo hi chuan khawi hmun pawh hi a ruak huai mai hian an hre vek tawh a. Mahse anmahni chi te ngei ramah an luh tawh avangin a nu tan khawi khawbawl pu pawh koh kal ngei a tum tlat a. Hei vang hian ka tih ngei a ngai a ni, naute u. Rei ka thang lo turah ngai ila, kan chi te hian tanpui ngai te zawng an kalsan ngai lo tih ka hria a ni, tih leh kal chu a rual ta nghal a. Heti a nih a chhuah lai hian Vanpari leh Hlawnchhiari te chuan an nu Hlawnpari chu an pawm lum thuai thuai a. Anni unau hian Lal fanu meuh an ni chungin an nun khaw hrehawm tak hi an hrethiam ve tawh tih lah an hmelah a lang reng mai a. An nu, an hmangaih ngawih ngawih lah a thi mek a ni tih hi an hmu thiam ve khiau a. He an awm dan hian an pa mang lura suahsual rah an tuar tih pawh tunah zawng an hrechiang ve tawk hle tawh a ni. Chalhnawka chu ral beia rik rep rep lam aiin a nu dinhmun mawlh chuan a thinlung a luah tawh a, a farnu te lah ngawpui hnuaiah a hnutchhiah ngawt lo thei si lo. Hriat vek angin an hun lai angah hi chuan sapui leh thil dang dang hi mihring tana hlauhawm a tam hle a, hetiang karah ngawpui ril leh chhah tak hnuaia tleirawl kai tir te, Lal fanu duat rawn te leh nghal a kalsan hi Chalhnawka hian a ngaihtuah dan tur zawng a lang reng mai. He a thinlunga nawrtu avang hian a khaw luh pawh tum pawh hi khan hnaiah ni a chhuah tan suar tawh hnuaiah a tlan par par a. Tukṭhuan bawl hun awm vel a kaiah chuan mi pangngaiin an awmna atanga chawhma kal dawna an ngaih tur he khua hi daiah a pawh ta hlawl a. He khua hi khaw pangngai tak a lo ni a. Chu mai bakah ralin an kai ngai lo hle tih hriat theihin sahlam te chu a lo ṭhing ṭhiap mai a. Khaw awm dan pawh hi a rem hle a. He khua hi in pawh 70 lai an chuang awm e tih tur a lo ni a. Chalhnawka hian a ngaihtuahna lama turtu avang hian eng sawi set set lovin a luh pawh nghal rawi a, khawtlak lam dai a kaia hmar lawia a hel hlek hnua lut a ni a. Hetia khaw chhunga luh lai hian Lalmual leh tual vela naupang tual chai te chuan an lo thlek leh ha ha hlawm a. Ramte lain an khawmi ni lo ta chu an hre ve riau nge ni, ar te chu an ṭik leh dial dial ṭhin a. Chalhnawka la intuala putar lam leh pa ho vei leh zauh zauh ṭhin te chu kal pel zelin chu khaw Lalmual chu a pan ding nalh a. Lalmualah hian mualkil tih hai rual loh pa pahnihte hian nilum aiin vaibel an lo pak talh talh a. Chalhnawka rawn thleng hlawl hi anni hian an lo en chik nghal hle a. Heti lai hian Lalmuala mi tha in hrang hrang ding thluah atang te chuan tleirawl rual te, chu khaw nula kai chin tawh te chuan kawngka biang inphenin an rawn bih hiang hiang thin a. Heng hmeichhia te mit hi a la hle tih hi Chalhnawka hian hri ang pawhin a awm lo hle a. Chung zawng ai chuan tuala pa pahnihte lo thu dun sat lai chu a han pan ding leh a. Reilotea an lo thutna chu a han thleng a. Ka pu inkhua hi ka khaw hriat ngai a ni lo chungin ka rawn pan ta rawi a ni, tia a thiam ang anga Lusei tawnga a biak hnuah an khaw bawlpu a mamawh thu te chu a sawi ta thuai thuai a. Chalhnawka hian a hnampui Lusei mite zingah hian venthawn ngai awmin a hre lova, hei vang hian an chanchin te hi hmanhmawha an hnenah hian thlen thuai a, an tanpuina dil ve chawm mai hi a tum sa kha a ni a. Mualkil pakhat zawk chuan phawk hraiin a rawn en thuai a, Kan lal chu ngur dala a ni a, kan khua hi zawl khang a ni e. I mi kam thawp hmangah i nu chu kan khawram valh hrulah i tap pui ta a nih hmel a, a hliam lah a nat zia tur lah ka hrethiam mai e tlangval. Khawnge kan lal hi ka han biak sak che anga, Kan bawlpu Zapawnga pawh chu kan biak pawh thuai a ngaih tak chu le, tih leh a bula thu a thianpa chu Lal ina lut tura sawm a han rual a. Heti an thawh dun thar lai hian min han zui tawh khai tlangval. Lal hi nangmah ngei pawh hian han be ta langin Tama thi chhawnga let ta ngawt zawng khawikhaw lal te tan mah ngaihthah chi rual lah va ni suh khai, tiin pakhat zawk chuan a rawn sawm ve thuai bawk a. Hetia tawngkam dam dapa an lo biak a, an lo ngaihven tak hle ah hi chuan Chalhnawka pawh a thla a ngam ta deuh huai a. Lal ina an luh lai hian Lal pawh chu tap chhakah a mualkil pathum te nen an lo inkawm mek a. Anni pali hian an mualkil pahnih te hnunga rawn lut rawl thar lian leh pian dik zet Chalhnawka hi an lo en duh nghal hle a. Hetih rual hian Chalhnawka'n Pawimi te tih dana lu hrum a zial teh tlat erawh mak an tih hmel riau a. Mahse hawihhawm takin Lal leh Mualkil te chuan an lo be sawk sawk a. Heti an lo chhawn lai hian Chalhnawka pawhin an chanchin te chu Lal hnenah chuan a thiam ang angin Lusei tawngin a hrilh ta a ni. Zawlkhang Lalpa Ngurdala chuan Chalhnawka chu a en run reng a. Ngurdala hi Lusei Lalte zingah zupui leh sachen mi, englai pawhin a mualkil te nen an zupui inna tai fe chu ke thup thak a tam, a kawmchar bang hrulah a vum reng thei e an tih khawp a chen mi a ni a. He mi zing pawh hian zan lama a pai thin tawh chu zing fir atang hian a lo kai tho zawm leh hle tawh a. Mahse heti khawpa a rui chung hian a tawngkam erawh a pangngai tlat reng thung a. Chalhnawka thuthlen lah a ngaithla tha hle a. Chalhnawka'n ka nu leh ka farnu te chu ka ngaihven leh thuai an ngai e, Lalpa. I khawbawl pu hian a enkawl theih nan i rem tihna ka rawn dil ve chawm che a ni ber a. He ka ngenna che hi rem min tihsak ta ka zawngin an ni lam tur chuan ka liam leh thuai ta nge a han ti zawi sap a. Lalngur Dala chuan a rawn leh hawi leh thuai a. Chutah a vei bel pak tual pah chuan nang zawng khuaah hian lo hahchawl tawh khai tlangval. I mi kam thawt a zarah i nu leh i farnu te awmna awm chu ka hria a. Kan khawram valh hrul tlak dengah theiseh kham hnuaiah in awm tih hi ka hria a ni. Tlangau pa hi ka han tir anga kan khaw tlangval ten theiseh kham chu chak takin zuk pan thuai teh se tih leh kawngka pui biang nghenga ding reng tlangau pa tirh chu a rual ta nghal a. Tlangau pa a liam hnu rei lovah hian tlangval te pawh an rawn lawi khawm trak trak a. An ni hi Lalmualah Lal thupek ngaichang hian an rawn lawi buk ta laih laih a. Chutia mi zadawna tam an rawn lawi takah chuan Lal chuan tlangau pa chu a han tir leh a. Tlangau pa chhuah hnu lawk hian an khawval upa tih hai rual loh leh pasal tha tih hriat tak pahnih te hi an rawn lut ta thuai a. Hetih lai hian Chalhnawka chuan Lusei khawtin te chu pawi ral dova an ram mut hunah an ni khua hi an chhuak ve ta lo nia a hre ta riau hi mak a ti hle a. Heti a ngaihtuahna a kawm lawk lai hian Lal chuan a ngaihtuahna chu a hmu thiam ta nge ni? Kan pasal tha te leh tlangval te hian pawi ral kan nawr zawh hlim a nia. Kan hetih avang hian tunah hian kan pasal tha te lah an chawlh a an kim lai tak a ni e. Khai le pasal tha dai do ngat te chuan hei kan nauva nu leh farnu te chu zuk hruai ta ulangin kan thu chu tlangau pa ral kawnga ka rawn tirh tawh ang khan inchiang turah ka ngai e tiin a khaw pasal tha pahnih te leh val upa te chu a han tir ta a. An ni hian buk nghat pahin lal in hi an chhuahsan thuai a. Heti an chhuah lai hian i kam tha liam um tak zel zawng a dik ta ber awm lo ve, Lalpa. An ni hi ka zui ta reng reng anga, keiin ka nu leh ka farnu te hi ka ho loh zawngin i pasal tha te hi an lo hlau hlauh dah ange, tih leh thawh chhuah chu a rual ve ta a. Hetia a kal luih ve leh takah hi chuan Lalngur Dala pawhin nuih suk pahin i ngaihdan zawng a dikna chen a awm ta tho ve. Khati khan zuk hmanhmawh ta ulangin a rang lamin khua rawn let leh thuai ula a tha ange tiin a thlah ta a ni. Zawlkhang khaw tlangval mi zadawn te chu an hmanhmawh hle a, anmahni hruaitu ber pawi khual rawl thar lah an um phak mang loh chang a tam hle a. Chalhnawka hian a thinlung turtu a nu leh a farnu te hmel mawlh hi a mitthla reh thei lova. An chet lai vaih zawngin a nu Hlawnpari tan lah damna hun tha a tlem zia a hai miah lo. Zawlkhang khaw pasal tha Val U Rual pahnih Taikawnga leh Kap Dula te lain amah chu an be leh sek thin a. Anni pahnih hian a nu hova an awmna theiseh kham hnuai vel chu sa an luh fona hmun a nih thu te, chu laiah chuan engtia rei nge an awm tak tih te chu an zawt leh thin a. Chalhnawka chuan Lusei tawng a la bel chiah lo bawk nen an zawhna te hi chhan thiam chiah loh te, hria thiam chiah loh te a nei ve lo thei lo va. Chalhnawka tan hian a hnampui Lusei mi reng reng ngainat tlatna a awm bawk nen an ni hi a nu tan dam khaw chhuah ngei theihna kawng awm chhunah a ngai hmiah a. Chuti reng renga hmanhmawha kal ta chu theiseh kham hnuai pawh chawhnu her hretah an lut a. A nu hlawn pari leh a naute a dahna an zuk thlen hian a farnu te pahnih lawm lutuk hi an zuang lo chauh tawh a. A nu erawh a dinhmun a lo hniam leh hret tih hi Chalhnawka hian a hriat hmaih lo va. A nu hliam tawrhna lai hi a fuh deuh hlek avang hian a thi mek tawh tih hi Ngurdala khaw tlangval te hian an hai lo viau a ni. Hlawnpari hliam zawnna tur hlang sat pawl te chuan an rawn peih hma hle a, Chalhnawka pawh a nu leh a farnu te buaipuiin a phe vut vut mai a. Zawlkhang khaw pasal tha te hian Chalhnawka hi an tawng hnemin thihna a thlen nan meuh hi zawng a tur hi a awm ve ngai e tlangval. Hei i nu pawh kawng thui tak i rawn zawhpui tawh a, Chuti chung chuan helai thleng rakin a nunna a la rawn chelh thleng thei hian a dam khaw chhuahna ai tur a lan tir te pawh a ang ta mah e. A enga pawh chu ni se lungzur lo langin. Kan khawbawl puiin a han enkawl hunah zawng harh varin i nu pawh a tha chhuak leh ngei ang tih hi ka ring e, tiin Taikawnga chuan a tawng hnem ve mawlh mawlh thin a. Hetih lai hian a farnute pahnih Vanpari leh Chhiartei te lah Zawlkhang khawtlangval te hian an en leh thap thin a. Anni unau lah an pian a thawl zaih mai bakah an hmel ah sawisel lai tur awm lo khawpa hmeltha an lo ni bawk nen Zawlkhang khawtlangval rual te tan zawng tawrh an har lam deuh tih hi a hriat theih mai a. Chalhnawka lain a farnu te hi a ngaihsakin a ven zia te, a hmangaih zia te hi mita hmuh theih a ni a. Heng avang te hian tlangval rual te hian chhiartei te unau zahawmna hi hmaih nei lovin an hmu chiang hle a ni. Khua an han inzawn thlen meuh chuan ni pawh a hniam ruih tawh a. Chalhnawka te nufa za hi Lalngur Dala chuan a inah hmel ngui ruih chungin a lo lawi lut diak a. Lalngur Dala hi a pu Hranghlei rual vel awm niin Chalhnawka hian a hria a. Fa erawh Ngur Dala hian khawte e team daih meuh mai a nei a. Lalnu Darkapila an chungah hian a lo tha nghal hle a. Lalngur Dala hian E khai, nu la nau tak a nih vei nen, thichhawnga a let ta reng mai chu a va lei nat awm rua ve maw? Nang, tlangaupa, rang takin Bawlpu Zapawnga zuk ko thuai ta langin, hei kan tlangvala nu hi a tul tak a leh arhlui sen thawi pawh hman a ngai dawn e, zuk ti tawh khai, tia a tirh hnuah a nupui Lalnu chu a be zawi nghal chhup a. Lalnu chuan rang takin anni nufa chu a lo buaipui ve sawt sawt a. Lalnu hian Chhiartei leh Vanpari te chu nel taka biaiin in rawn kal kawngah lah in puan te chu a hlui zo a nih hi. Haw awi u, hei puan lah a tam a, hmeichhia te tan zawng silfen rawih lam inbel te hi a mawi ngai lo ve, chemtei te u, tiin an kal kawnga an puan eng eng emawin a tai ṭeh hning hniang tawh te chu a thlak sak sawk sawk a. Hetia a biak set set lai hian anni erawhin Lalnuin a biakna hi an man thiam chiah thin lo va, anni unau hi pawi an nih miau avangin Lusei tawng hi chu an tan hriatthiam mai hi a harsa reng a. Lalnu leh tute pawh hian an rawn thlen tirh a an inthuam danah lah an hai lo va, Chalhnawka ngei pawh a lu hrum zial ding va avang hian pawi hnam hmuhin an hmu hlawm a. Heti karah hian Chalhnawka hian thil pakhat erawh a ngaihtuah hmaih lo tlat mai a, chu chu a dar tuak te kha khua a kai hma khan lalin a chhuh hlauvin a thuk ru fel then a. Hmanlai hun angah hi zawng lal hlau lo thi tih tawngkam te hial a chhuah hial avangin Chalhnawka hian hei hi a hai bik lo a ni. Zawlkhang bawlpuiin a enkawl a chinah ni khat a liam a, hetia bawlpu a hman hlel hle chung hian Hlawnpari hian that lam erawh a pan mang lo hle a. A bulah chhiartei te unau lah an awm ngat ngat reng a, anni unau hian an nu hi hlat san emaw, thil dang tih san emaw hi an duh lo hle tih lah an chezia a hriat theih a. Hetih lai hian Lusei tawng hi hre ve mang lo mah se anni unau hian an u Chalhnawka hi an mamawh thilah an rawn zel a. Chalhnawka pawhin lal in leh bawlpu Zapawnga in inkar hi a kartawn nileng zankhua zak mai thin a. Hetih lai hian Chalhnawka hian a nu an thlah hlen ngei a ngai dawn pawhin a hre ve tawh a. Heng avangte hian Lalngur Dala chu biain I that zarah ka nu pawh khua kan rawn kaipui a ni, Lalpa. Marawh chu hei, rei lova a ruang dai hi kan nghak mai dawnin ka hria a. A tlin ta ngang lo a nih zawngin a ruang hi kan khaw lamah kalpui ka duh a ni, tiin a nuin a tawng vaih changa a pa Chalhle hming a lam leh thin hre rengin engkim a hrilh ve tawh a. Lalngur Dala pawhin Chalhnaw ka duh dan hi a zahsak hle a. Tunah meuh hi chuan thil awm dan te pawh a hre ve kil kel tawh a. Heng avang te hian Chalhnawka pawh hi tha takin a bia a. I duh dan hi i kum phu lova i puitlin zia hriltu a ni e, tlangval. I nu ruang chuan i pa bul a kai ngei anga. He thil ti tur hian ka khaw tlangval te hi nangmah pui turin ka tir dawn a ni, tiin a lakah thutiam ang maiin a puih tur thu a hrilh tawh a. Chalhnawka pawh lal thu avang hian a lungmuang ta hle a. Lal hian a hmelah amah hi a ring tawkin a kawm ngeih ve hle tih lah a lantir thin avangin Chalhnawka pawh a thla a muang hle a ni. Zawlkhang khuaah Lalnu Hlawnpari an enkawlna ni a ni thumna a ni a. He mi ni hian ni dang zawng aiin hlawn par hi a hniam tak zet tawh a. Chalhnawka meuh pawh a ngawi ran reng mai a. A naute pahnih lain a nu mu zawi hniang leh hmui nalh tak duk tlak tawh te chu mittui nen an en ngawih ngawih tawh mai a. Lalngur Dala te nupa pawh bawlpu inah hian an rawn lang rang hle a. Bawlpu hian ar hlui sen hiala a thawi tum hnihna a hman tawh thu te, a tan hian thawina dang pawh he mini hian hmansak leh a tum thu te a lo hrilh a. Lalngur Dala chuan bawlpu chu a han thlek thuai a. I kut damna ai zawng khua mite tan damna a nih ngai kha maw? Hei an ni nufa za hi dama an kir leh ngei theih nan i tha thlah ngai lo langin an ni nufa za te tan hian theihtawp kan chhuah a ngai a ni, a han ti zawi sup a. Bawlpu pawh chuan an lal ngur dala thusawi awmzia chu a man fiah tawk a. A enkawl tir ata lal hian a enkawl dam ngei a ngaih thu lah a hrilh cham chi tawh a. Hei mai bakah a khat tawkin Lalnu hian a rawn kan fo bawk a, he mini-ah hian a hniam zual e tih hi an hriat avangin Lalte nupa hi an rawn lang rang hle a. An haw leh dawnah lah Ngurdala hian Bawlpu hi thu a chah ngun hle a, heti khawpa Lalin a ngaihsak a a lo duat hi Chalhnawka leh a farnute tan pawh lawmna a sang lo thei lo. Khua a tlai lam tawh a, Chalhnawka te unau pawh bawlpu inah an tawm tlat tawh a. A nu dinhmun hi a that loh em avangin Chalhnawka hian a kalsan phal tawh ngang lo. A farnu te lah an tap zawih zawih reng a, Lawnpari hi kha tak takin a thaw hram hram thin e tih bak chu engmah a ni tawh lo a ni ber a. Hetih lai hian Lalnu Darkapi pawhin anni unau za hi a awmpui tlat reng a. Lalnu hian Chhiartei te unau hi a fanu te zinga tel ve ang maiin a duat hi a ni ber a. Hei hi hriain a fanu te pawhin he mini hian an rawn vil ve thap a. Chalhnawka pawhin Lalfa te hi a ngainat phah ve hle a. Hetia an boruak a rih hle lai hian Lal in lamah erawh Lalngur Dala chuan Chalhnawka te unau chunga a thatna te kha a theihnghilh ta nge ni? Rui buluk luk chungin a mualkil te chu a be zawi sup sup thin a. Hetia zawi thawp supa an ti tina thu hla lah hi thu inthup ngei. Hun rei tak ata intan tawh leh pasal tha tam tak te an thih liam ruih ruihna a ni tlat mai a. Tunah lah he an thuthup kal zel hian Lusei leh Pawi pasal tha te nunna chu a la la mek zel a. Hei ngei hian Chauhnaw ka pu te ho pawh tunah ngawpui hnuaiah An ral beih lai pawi ral nen a la inveh tir cheu cheu tih hi Lalngur Dala leh a mual kil te hi a hre chiangtu an ni. Lalngur Dala rawn meng phelh leh phung mai chuan a mual kil te chu kun chhui chungin a rawn melh kual leh a. Chutah a vai bel hnum tha zet chu pak tual pah chuan kan thu hla thlen tur hian pasal tha te ngei ka tirh liam tak kha maw? Taikawnga leh a naute panga lai kha khawikhipa pawh che buai ngai lo tur an ni a, anni khan ka tirhna thu hla an zak kep hi a thlenna tur dik takah an thlenpui thuai ang. Kan hetih chhung hian Lalnu hi a thi ang tih mawlh hi ka hlau hle a, kan hetih takah hi chuan Changzawl lal be tur pawh ka tir a, Changzawl khua hian bawlpu an neih that riau avangin bawlpu chu helamah rawn kal turin ka chah pah ta bawk a ni. Lalsuakthanga chuan ka thu hla hi a zui ngei dawn a, marawh chu he thil titu leh chawimawi tur zawk chu keimah ka ni thung dawn a ni, tih leh a seki no chawi lai tlak chu a han rual a. Hetia Lalngur Dalan an ruahmanna a bawh zui tha hle hi Mualkil te lawmah hian a tla leh ta chat a. Tun tum thil thlen dan hi an tan hi chuan thil tha chung chuang ber leh vanneihna kengtu tih loh chi rual a ni lo. Ngurdala chuan engkim peih a ni ta tih chu a rawn sawi leh a. Heti ruahmanna an suih fel tawh hle hi a bawh hun erawh an ngaihchan a ngai tih pawh a rawn sawi leh a. Heti rual hian he lusei rawl thar pawi hnam anga inchei tlat si Chalhnawka hlauhawmzia hi a ruka hrilh an ni daih tawh a. Hei tak hi Ngurdala leh a mualkil te harsatna pakhat hi a ni a. Ngurdala rawn hawi chhuak leh vut chuan chu thu ngei chu a rawn sawi leh a. He nau hi kan pasal tha te kutah ka dah a, Taikawnga leh Kap Dula te hi zawng pasal tha ah pawh in mal chona lo hlen thak thak tawh an nihna hian he nau hi an dah bo thei ngei ang tih hi a hril e. Pawi mite chuan khua hi an rawn thlen tikah a ni Chalhnawka lu hi kan lam anga. Lalnu Hlawnpari leh a fanu te pawh pawi ho kutah chuan an awm tawh dawn a ni. Pawi ho te hian he nau lu hi darbu hiala thlengah min dil ngei dawn a. Chu mi hunah chuan ai khat hna kan phah za avang te hian ka lakah pawh an ngen ngawl viau awm e. Marawh chu Changzawl Lal Suakthanga hi ka han bia anga Ani nen hian kan thu vuak a rual den chen hian pawihote hnenah hian he nau lu hi sumpai khin lawih thamin kan thleng thek tawh dawn a ni, tih pahin a han nui ta vur vur a. A mualkil te lain an lalpa Ngur Dala hi zupui a duh nen a fing hle hi an chhuang leh tawh hle a. Hei ngei hi an hnam lusei mite hial phatsan a, Changzawl khawlal suaka nena an ruahmanna kal zel kha a ni leh ta chiah mai a. Heti hian Ngur Dala hian Chalhnawk a ngei. Amah a hmuh hma hawta a hriat chian zet tawh leh Lalnu Hlawnpari te nufa hi sumpai hmanga pawi hote kuta hralh hi a tum fel ta mai a ni. Zawlkhang Lalpa Ngur Dala tan engkim hi ruat lawk a ni mai em mawn chu tih turin vanneihna a hnai a. An hnampui lusei hote ngei phatsana a ruk a ral a, Changzawl khawlal chhuak thanga nen chet an lakna hian a duh a thlen dawnin a lang ta a. Lusei laltinte chuan pawi ral an nawr mup mup a. An karah lah rawlthar huaisen Chalhnawka chuan hma a rawn sat kawt a pawp pawp mai bawk nen, tunah meuh zawng lusei hote hian pawi an nek na tawh hle a. Hetih lai hian Chalhnawka te nufa zain an belh zui tak ngur dala a la che pial lo hle a. Tunah hian pawi lalte hnenah a lo hriat ruk nghal chat Chalhnawka lah a lu a hlan thei dawnin ngur dala hian a hria a. Chu mai bakah an lo ral hriat Lalnu Hlawnpari leh a fanu te bo ta daih chu Lalmanglura hnenah a hlan thei dawn ta a. Hei nge hi tunah ruahmanna tha zet zet nen fing takin ralpui a phiar hnan nghal chat a. Mahse Hlawnpari ber thichhawnga a let reng mai hian ani Lalngur dal a ngaihtuahna hi a tibuai rih ve riau mai a ni. Lalnu Hlawnpari thichhawnga a lehna chin ni lina a ni a, he mini hian a thi a ni tawh ber e tia sawi theih turin mitthi hmel chiah a pu tawh a. A fanute pahnih pawhin an nu ber chu an sun lawk hial tawh a, chutiang bawkin Chalhnawka pawhin a nu chu a thlah ngei a ngai dawn ta tih chu a ngaihtuahna luahtu a ni tawh a. Lalngur Dala lah hmanhlelin a buai nasa mai a, Ngur Dala hian a thuruk suihpui Changzawl Lalpa Suaka hnenah lam kal a tirh tawh avangin a ngaihlah a tha veng veng hle a. Nu ber thichhawnga a leh der lai hian a fate hi a mana a khung bo dan tur lah Ngur Dala hian a ruahman fel vek tawh a. Chalhnawka erawh pasal tha khoh zual te kutah a dah thung a. He mini hian a ruahmanna hre reng hian bawlpu inah hian kalin ani hi a that chhuah leh thuai a ngai a ni. Khawdang bawlpu te hial ka koh tir tawh a. Kan unau Lalsuaka khaw bawlpu pawhin khua a rawn kai tep tawh awm e, tia Chalhnawka te unau a hnem hnuah thiam tak maiin a tawng thlamuan nghal mawlh mawlh reng bawk a. Hetih lai hian a nupui leh a fanu te pawhin Chhiartei te unau hi an awmpui hlawm a, Chalhnawka pawh chhun zanin bawlpu inah hian a awm tlat tawh a. Nilenga Lalte chhungkua leh Mualkil ten an awmpui hnu tlai lamah Changzawl khaw bawlpu pawh a rawn thleng a. Ani hian Lalngur Dala khaw bawlpu nen hian ngawrh takin Hlawnpar hi an enkawl zui ta nghal a. Mahse he mi zan zan lamah pawh hian an enkawlna hian hma a la sawn lo hle a. Lalngur Dala la inhlawnpar i a thih ve leh a, a fate mana khung bo dan tur hi a khaw tlangvalte chu a hrilh lawk vek tawh a. An pasal tha te hnenah lah thuruk engkim a chah tawh a. Anni pasal tha Taikawnga leh Kapdula te bakah hian Lalsuaka khaw pasal tha pahnih Ralbunga leh Ngharsata te chu bawlpu rual hian an rawn thleng ve khiau tawh bawk a. Anni an rawn thleng tih hi Ngurdala hian a thup tlat a. Khawchhung tual zalah pawh an rawn kai tir ata anni pahnih hi an inlan lo hrim hrim a ni. Zenrei lam tawhah pawh a nu Hlawnpari dah ang anga a mu tawp tawh chu a la ngai reng a. He mi zan hian tual nula leh tlangval te pawh buh seng hah pawh sawi lovin an rawn lawi khawm laih laih reng a. Rei lovah khuan hmasa hun a rawn kai hnai a. Hetih lai tak hian Bawlpu Zapawnga chuan an Lalpa Ngurdala chu a va be ru ta thuai a. Lal Ngurdala lah in a inah A mualkil te nen a zupui bilh chang tawh zet lem chuan an lo inring sa tawh hle a. Lal hian bawlpu chu zawi supa biaiin A hun tik a thlen hnaih tak avangin daibawl thawi chu neih a hun hnai e. Kan nula leh tlangval te chu inah lo awm ta mai sela, an ni unau leh nu ber te hi daiah thawina hlan tura inhruai chhuah hunah chet la tur lah an awm khiau tawh e. A hun takah chet thawh ulangin nu ber pawh hi a dam chhuah tak dawn loh ro ro avangin kan kawng tihnawktu a nih dawn ai chuan inthah mai a ngai ta a ni. Heng kan thil tih te hi kan khaw tan hial pawiho laka kan chan a thatna ai a nih dawn avangin kan ruahmanna te hi hlah hlek suh ang che u, tiin a chah ta a. Hetia Lalin dai hmunah an ni unau lo changtu tur an awm thu a sawi takah hi chuan Lalin hi bawlpu hian a chhuahsan thuai a. An Lalpa ngur dala hova an ruahman danah Lalnu Hlawnpari pawh an thawina hmunah hian thah tura tih a ni ta a. He an tih tur ti tur hian bawlpu pahnihte hi an phur hle mai a. Lal hian anni pahnih hi thi hna pek a tiam ve ve avangin he an tih tur hi hlen ngei an tum ruh hle a ni. Zawlkhang khaw bawlpu Zapawnga chuan in a kai leh thuai a. Heti a luh hlawtah hian Changkawn khaw bawlpu Bawkluna chuan zawi sin ratin a lo be ru nghal sap a. Ani Bawkluna hi Lalngurdala hian Lawnpari enkawl tura an bawlpu baka a koh tir niin a insawi a. Mahse a tum erawh a sawi ang a nih loh zia hi a lang dawn ta a. Hetih lai hian Zawlkhang khaw tha lai zawng zawng te lah hi an tang rual bawk nen an lal ngur dala ruahman hi an hriatpui vek a. Anni hian Chalhnawka te unau hi an lalin a bumna hi an thup theih nan zanin pawh hian dan pangngai tein an rawn menpui hlawm a. Heti an ruahman valh tha te an pawt per ngei dawna an hriat lai hian Chalhnawka hlauhawm zia erawh an la fiah tawk lo hle tih hi a lang ngei dawn a. Chalhnawka hian a awm dan lah a tih danglam hlek loh avangin thil lo thleng leh tur hi enge a nih zawng an hre dawn khawp e. Chalhnawka chuan khawvar tur boruak thaw vaih tawh chu a ngaichang ran reng a. He khu an luh tir ata he khaw pasal tha te an awm mai mai kha a la ngaihtuah zawm zel a. Lalngurdala khan a khua te hi pawi ral deuha an rawn let ve leh chiah thu a sawi ngei a. Mahse Chalhnawka hian an pasal tha te kha a chik ruk hle avangin anni khan pem leh hliam reng an nei lo tih kha Chalhnawka hian a hre chiang tawk hle a. Chu mai bakah an khaw tlangval te lah tute mahin vun chhe pilh hliam mai mai pawh an nei lo tih hi a hre vek tawh a. He mi piah lamah Zawlkhang khua inbul hnai velah hian thlan thar pakhat mah a awm lo tih hi Chalhnawka hian a chian ru vek tawh tlat mai a. Heti a nih chuan ral beihnaah reng reng vun chhe pilh hliam emaw tal nei lova chhuah hi thil theih loh tluk a ni tih a hria. Chu mai bakah an lamah tute emaw ber chu an thi lo thei dawn lo tih lah a hriatna nen. He mi fiah nana khaw in tin bul hnai vel a chian ruk tawhna ah lah thlan thar lah a hmu der si lo. An hun lai angah hi chuan mithi te hi thlan hran pah ah an phum ngai mang lova, a tlangpuiin anmahni kawmthlang rem lai leh tual zawlah te an inphum deuh zel a. Thlan mual erawh a hming chuan an nei ve ngei thin a. Heng an thlan mual te lah Chalhnawka hian an hriat mang lova a chian ruk tlat tawh avangin a ngaihtuahna ah hian engkim hi a man thiam riau tawh a. Hei mai bakah an ni unau an lo ngaihvenna phenah hian Chalhnawka hian ngaihthat lohna lian tak a nei riau mai a. Heng avang te hian he khua hi a pu te hovin pawi lam tang Lusei lal pahnih te tia an sawi ngei. Mahse tun thlengah anmahni tak an la hriat theih si loh te kha an ni mai awm e. Tih ngaihtuahna hial hi Chalhnawka hian a nei pha tlat mai a. Hetih rual hian he khuaah hian an inrawlh lut laklawh tawh tih hi a inhre tawk a. Hei tak hi fing tak leh thih huama a bei a, an tal chhuah hi a ngai tih lah a ngaihdan nghet tak a ni a. Mahse a hun takah a ral rel hi a chetpui a ngai dawn a, he mi ti tur hian englai pawhin a inthup em em reng rih a ni.